Competition Black Panther Chapter 9 Ziaktu Lalawmpuii Chhehlawn Atu college kan kalchuan gate pula notice board ta chuan lekha lo intarin kachiara college intisiak omin manlai kan pele pute hunlaia an khosak dan tarlan na toite lemchan manga entir tur hi aloni a karil ru chuan telve kachak et mai an thiam theilu tu kasin ni kuma po ka ute college an chan ka ena a hmunom theilu tu Christy chuan alo ti ve buka telvela ti aka som chuan nirdeu nu mela pungala teulo ka tudu lisa telvelo ati nia a I telve don mi ati chuan kalu kalo bunghata telve chu ka du ematin ni bu thlele thap ka ne so vewa kapi khan adam lain minzir tirna sa china chu mu tir ve ka du tlatani tun anglaya meichia bu po thleithiam lo le chapo thiam lo an tam em laya chu tiang ka thiam bi ka ni ti chu lantir ka du tlat ka chapau wangi chu ka hri chuang lo classroom a chuan kalin mwansang ate chan ho po games khelin an lo tuile tlau to khop mai amu sali ding ate an lo la thleng ve lo nge ni an la om ve me alova kan thutna lam chu panin kan thu cha ti a mei chenui khek tor chu sha in kong kalam chu kan mel ngal wata tu dang ni lo chuan rin sang le a chan te ni in amu sali ding a chu kan classroom a chuan an lo lu puya an chong ringin an nui la chu a han za fal em mai puka Christy chuan min lo hmok zewin khi ral tiangi ti pa chuan room setin en ngala dinga chu abana ko in dingala chuan alo nui pui ve tho bok nen Christy omdan tur chu ka she thiam vin ka shia amu sa chuan min hu in kan thutna lama chuan alo kalfata kabula alo thut pa chuan milkshake bok chu a jacket atang chuan phurin min pe ngala dinga kan thutna a thut ve tum chuan rin sangi chuan rangse thian kan hmazona a thut puya a chante ho chuan an bor ni khop maya Christy chu asaphat tu in karing classic lo tu ka beng bula chuan mansanga chuan a ron ti supa kahmalam chu enin an in thuam dan chuan classic rong alo kai lo ve em boka kan nui tut lai chuan Christy thok la hokri chuan ka beng ver vatin ka en ngala amit menga chuan thinrim na ka hmu chiang viau rin sangi chu mit la lek lo chuan a ena kan lama lo hoi pa po chuan amit chu ala son du der lo pakhatila chuan arun luya nyang chu dinga dara te chuan ko in ati borbora ka chian nu chu han hnem vak ngai na ka sheder si lo anunga chuan ka beng le thak ringo thin musa ti pa chuan rin sangi chuan kan lama lo le hoya ibel nu omsia nakin ani mai ti pa chuan min ron mel zeu pa in malama hoi le ngal da ya ami mel dan mai la chu kapuya sui hle tu amu sanen chuan rangdawa in enin kamel no lo viau kal to te u ka vin deuh tak chuan ram hluna chuan alo ti a an ron le hoi chiang ngang mai beng cheng hlum lu tu classroom ani hi indu le pon awa khek ru u ati muka an thak thakop zuala chuan zoi sap hian alo ti ve buk rin sangi chante ho chuan chu an rot ngal chuka rin sangi ero chuan nui sang chung hian oram hlun karam ro pui iwa thu ve a ati deuh sapa ram hluna chuan changlet talo chuan angoi rana kalru amosana ti chuan an in mel fata chuta kalama lo mel le pa chuan okay nakina ka shilang che ati pa chuan a chiante ne nan chuak ngal sata Christy lung oi lo chuan dinga tukhuma a beng thlora lera ti pa chuan a kut kwang ko in tuk ver lama hoisan da ya dinga chu lo le hoi vatin a han thlem ve tangel po chuan Christy chuan en chu soilo a chan po a chang e lova chan ve kalum kan ni thik tur om lo dinga na ti chuan Christy chuan rangzeta enin nimo keipo ka chhan mi pate ka koi khom ve huna thik pik suang che ti le a phone khoya ruala dinga chuan thlem le charcharin ka chhan nu chuan milpo amil du lova tuluk dinga na ti chuan ka thutna chu tulin amo sa chu kanek pheya an in thlem do na ni mel meichia kom tam lo tur ka ti kha mon sanga na games khel pa ati chuan dinga chuan envatin zonga chup jawo ti paina kuk le chawa chu ti lai chuan ka ban chu amo sa chuan lo kheu zevin ka en ve ngala ti tawim ati chuan ka lo khi suk ringota ka omdan chu ka she thiam bik lo ka thik turin an ron in kwa lut ve a jeng po ani bok si lo Christy zok chu ani ka ngai twa zok chu an la in thlem lung oi theilo chu ani phota lunch break a chuan canteen kalan rot wangin kan in zui chuak ngala ram hluna te hau chuan zial zuk masak an du wangin kal masa turin min ti a
kantin kan va thlen chuan mi an lo tam vak lo nen order chu kan siam zungzunga apek le lampo an ron ma vewa ti te dingana ti chuan Christy chuan kalam lo hoipa in a che moi phun hian a run ti a hmel la siam chezui kanui tut lai chuan khomu ti pa chuan ka sup cha chu amo sa chuan a lo chema asir zonga ka en hian amo sa hi ka mu thazwal sawin ka she thin ka thlek deuh lai chuan imi ta tlangi ti pa a ka sup min bek pa chuan min en ngala atla dai tu nui sang chunga ti in ka sup chu ka hop ngala nidanga kan AI ngut chung chuan atui bik riawin ka shele ngal kabula thute pahni la chu an la in thlem na sakhopa Christy ka en chuan ati taw tak nge ati terpo ka she thiam lo achang le a khisuka atum le ngal wata a engpo chuni se dinga thiam lo po ani ve thawa ma ni bial nu te omlaya me chedang bula nui hok le taksa de tam kha chu achi lo shim boka ramhluna te po lo lut ve in order siamin an ei ve ngala tlailam bana chuan parking a zialzu in min khomwan pui le a kan thu thaulai chuan moza no fashion an kauna lam chu le hoi thupin rin sangi te chen hau buk chu an ni sakabial nu po an hnung fe a chuan local ve in an chian jinga tel ve em phei chu ka shelo class khata omma se an om haulai ro ka hmungai lo ni hiana nin mil fe chuan ramhluna chuan ati supa amazal zuklai chu pain arab shwal ngala dingdung bel kan zon an ron thlen pa chuan dinga dar chu aron khoi ngala Christy chuan rangzeta putin dinga bana chuan a kwa ngal chota rin sangi te chan hau chuan lo nui hukin kamel rang khop mai kamen rum thei patop chuan ka lo mel ve ngala huang ti pa chuan dinga chu a bike lama aput pheinal nala zacheng zel su thomno te hi thave bok ula mon sangana ti pa chuan a helmet chu a fwa sok rin sangi ero chuan nui sang chunga enin min wangai to ve a ti pa chuan mon sanga daraben pa chuan a khideu tha a ngai tu ang chu thlasik lai in ni pui thei bik ring hian ngai tu ati tamalum zelo zeta ati pa chuan rin sangi chante ho chuan ngei mil ze thian an lo ena rini amo sa chuan lo ti fatin mi pa khoi cheng chung to su ati pa chuan a helmet chu awa ve ngala a o chu a khau tha in a thum bula rin sangi chu anui lui thei to me ulo chalum ti pa chuan pui ti lo mil che thian a mil chu asiama adara kan akbu mi palokal ho chu kawin an chan ho chuan an zui le diala an chan ho zinga chuan a boss berani mel kalfatang u kanu in min sarman khum le palang zuala na lo ti chuan bike lam chu kan pan sanga ramhlun ne nanin phur le chuan karil ru chu a koi dawin ka sia zan chu ei khamlama chuan Christy chu karuma omin dinga chungchang chu arel zui molmola a vuina po chu om kaloti pui viau buk rin sangi eru alo la omve don lawani mel tun thlengin hostel lo lut me lova a chaneru ka shat pui lo college a chuan SU te bia in competition a chuan ka inziak ve a tlai tin deuh thozirin kan om nu fal china chu ei don nai taka ho chinin amo sa chuan min ngakin min thla ho le china ka in thla shun thei em wang chuan homa tura ka ti po in adu ngai bik buk si lo min ngak le nge zela milsha chu anei ve nual buk nen pon kong kharbula a chan te mezial pak khului lui ka ra chuan a thu ve man zela ka khongai reu tak Christy te po in thlem lung oi ve tu in dinga po chuan me chejinga om chu asim ve zela me chadangin an zui po chuan alo nar ve mak zel ngai zong ni china hi chuan zia te hi thlak ve zewangai thin reng ani chanu so soi bel pa mi ti a kan lim chan pui a sangin alo ti chuan kung kharbula amo sa phone lo khoi chu ka en phei fata kalu chu bungawin ente a number min pe phal thawim ka chanu hian star lu tuka biak ve adu thei lu tuka azak ve chin boxia ati pa chuan a chanu chu a kok le chawa Marilyn ni in kan lim chan na a bu hak lema chang turani karil ru te chuan ka phalangim o ka ti rawa ma se chutia lo ui te deuh tok po chu ui community ka hlau ve buk si ril runuam zan lo chuan ka pe ve thora alum lu tuk chuan lum thumin shil sui molmolin Marilyn ni bula chuan atlan phei ngala ti zui molmolin min lo en le zeu thina kalum lu tuk ti in Marilyn ni jok chuan a hmoi phun chuan min lo shil le a karil ru chat wangi mi bial pa number in dil sak chu amoi lo ka ti
Thathar po chuang kain competition kan nei hun po alo thleng ve thuaya amo sate thian holi Christy chuan ani khatna a min troi om ve in video kan shoot chung zong chu min ompui ve a nili chung vel kan shoot nu chuan kan zau ve shama Christy te hawero chu local ve to lovin zinga le tlaya chuan kan SU10 min shwain min thla mai zela class chula kan ti deuh wang chuan ka attendance chu ui viau mai ila ka ui lo lui chu ani ber iwa thiam tak tak vi a ti a pasal chalema chang mon sanga ti ve tho chuan min lo shilin lum thu te chu ka shil ve luang ma alumnan zana chu ei khomang u o kan leader chuan lo ti in apalian buka arol po aring khop mai hlado po acham nge nge kha midang ho chuan kut lo beng sup supin an lom ti an hmela a shat fu le ngal kalve du nim ti a mon sangan min zo chuan ka shat lo thu achangin in thlak tur chuan kalson ka tum chia ti a kalve ro o chante po an kalvek tu na alo ti fata a ka ti chia ti a kal nge nge ro kan ring chi ania a ti pa chuan a kalson ngal da ya midang chu bia in a ti ti ngala chak lo chan em ka nei po ani lo ka kal chak lo ve deuh top hi ani mai ma se min som ve wang shim shim chuan kal chu ka tum le hnu hnu a amo sa chu teksin shwai ka ngai lo thu le chu kan ei ho ngal don thu chu ka shil ve ngala kan pya lam dewa mi pading khom tup tup chu ka va thlek tek de ka arun khule lui thin Ziaktu tak chu ang lo viau na nga mi Ziaktu ani chu ka han ring ringuta ma se a cha thei tup tup em wang chuan ka en du reu le ngal achang chuan zibak deuh nei hian arun oma an nui le huk huk zel an tong she phalo ma ila an tong na sa ti chu ka she theya chuta mi papakhat chuan a kuta thil dum hikengin a hip le zeu thina arun khumoi thei em mai le ngal so so ingi a ti a kabulading merilini chu ka so ta thora so somo ve pani so idu ve mi alo ti pa chuan ani po chuan secret a han phur zui ngala rangdeuh chuan kalu lo thingin ka mel le chewa merilini la tak chuan an lampanin a secret ken zuk phe pa chuan awa hip ve ngala an va han bun hlum rim rim ve mu kan lem chan pui then khatte po chuan zial chu an zu ve nu ka rin lo lam dai ani ti du tur mele ro an pu si lo chutia an han zu ve pat pat mai ka mu te chuan ka ngai dana dang vek thein ka sha han koma han ti ti pui thei mai tur la chu ka she em buk si lo mi pa khom na lam chu thlek le in mon sanga chuan min lo en pa in a khideu suk thina amoya ti in ka lo nui let ve ringot buk heng ho bula hian han tui tam chu a har ka ti restaurant a chuan kalin kan tam tham buka dor chung po chu kan lo khat ne viawa midang lo lu tur te po chuan thutna an chang lo lek lek zel an ei tur order te la chu a han tui mel em mai le ngal du du kan ei thein e mani ro kan tum ve angai lo hlawa thil eya kan nui ho bok bok lai chuan phone call dungin amo sa hne na changin ani puna tlan chuakin ka be ngala eya ti chuan ka chang tlunga in ho tu im ati lai chuan ngei ti a ka hnung lama tang chuan mon sanga chuan alo ti a la holawe enge ni ta ti chuan amo sa jok chu ka changa phone ka mangluk mui phun chuan mon sanga chu ka chang ve thunga kabula loading in azial chu han chan ve ngal maya mi phone call man lai laia a loading ve kur chu ati om lo ka ti tunge thum zet chuan alo ti le ta kan lem chan puyania ka ti chuan kabulami chu alo khu khar khara khonge tu nain aron ti chuan kan na lai chu soin phone call chu ada zui maka makti dewa ka phone ka en lai chuan belpa ni mo nui deuh sang chung hian kabula ding chuan alo ti a kalu chu bu ngawin ni ve e ti in nui let ve chung chuan ka chhona azial chu pain lutila ati pa chuan alut chui ngala amo sa chu kolet ka tum chuan a chang thei reng reng lo mai ingatia chutia thu soilaya da chungi mo ani ni in chunga chuan lutin amo sa chu teksin ka zot pa a chan pu a chang chuang lo ingi mo ati ni tiril ru neu neu chuan midang ho bula chuan ka ve maya kan leader buk chuan fiam thu tho in kan nui ho le dar dar thina lelmang nu lom roi ni ka ziak thiam asin in ti thei fe chuan ti in han ziak chin te midang ho chuan an lo ti ve fata abik chu zen ruk rukin pen pakhat le notebook te hi alo phur le a chuta enge mo ziak nop nopin in mu em ati pa chuan le khabute a lelmang nu lom roi ni ti in ziak chu aron keng langwa wa a te dai chuan ti in midang ho chuan an beng zui ruk ruka
ka ziak thiam ka tia lum ka siam thiam ka ti hlinim cham hmil zeta ti in abula thu kan secretary chu a han beng zui nge ka a then tlok tlok mai a kut tumalian buka kha kher ka chu ke phe chuan ka zen pha mai thei ani chu lova uriu bina po chuan a soidik ve reng thawa fiam thu an tho zui mulmul lai chuan amo sa lo lu chu kong khar nen in chon zonga kan om wangin ka hmu fata phuk zeta enin tingi mo lo kali ka ti pa chuan ka ban vain ka lo nui sanga a hoi kwal nu chuan min mu in a kut zai zir chuan local ro ati ni in ka sha ka bek chu la in ka kal don che ti a so mi mon sanga chuan a lo ti fata o ni e ka kalmayang o ani phot u ti pa chuan midang ho po chu ka mang tha zuya nei bik ve ti in a rui phur fal ho chuan min lo chhai zui ve ngal zat buk amo sabul ka thlen chuan ka dara min ko in pon lama chuan min ko zuya tingi lo kala makti deuh taka en pa chuan ka zota i e por manim ati chuan man lo ka e ve man lo do chu ka soi zeu mai umte ti amin kau na lam chu le huin mon sanga chu kong kharbula alo dinga kha I phone beri theng hilten ati pa chuan ka phone chu min ron pe a lum thu ka shil mek lai chuan ka lu a lo khuin ani le phut o ati sapa chutia ka lu a khoi kher chu ka lo tim deuh sok le ngal nui ver verin amo sa chu a enzuya ni phut o kan in mule dunya ati pa chuan min enin in chung lam chu apan ve ngal sata amo sa chuan mon sanga kal chu enzui wangwangin hey tia a oma ka ngok chuan har chuak zuk ang hian omin min lo en ngala dura kan chol dunya ati pa chuan a bike lam min pan pui rok roka ka ei to lum tak taka ka ti chuan min le hoi fatin a helmet chana chuan engmel takpu angmo engma soi zui lo chuan min tlan chwa pui ngala adara chuan chelin amos ka ti chuan min chang luk lova a omdan chu ka she thiam lo ka kaute chuan min en vatemu alo ei ve ngal zel kha ania Black Panther ka ti le chuan alo ti du chawa chu tianga kau chu ka in thla shung le nu no iti tawami ka ti chuan alu chu athing ringuta ma se a omdana chuan lung oilo na neya angle lui buksia mosa moste ka pamos ka ti lai chuan chak dewatlanin hostel lo lam chu min pan pui da ya angai na min ti she lo lutuk chuan ka zot ve nya la chana ero ka dong lem lo ko thlir na a bok chuan kal le in a bike ka ti ding cha ti a helmet chu phel sok sokin kan chuk zui nga la food peta chuan min kai phein thutna lam chu min pan puya ka chau ve nak la ya min kai dor dor te chu ka ha ngal vekin ka shia tingi a ti a ka zo chuan min thut tirin kapula naite a chuan a ron thu ve nga la khapa kha beto su a ron ti thora alung oilo na chu mon sanga kha emoni mon sanga khamo kan lem chan puyania chu tiangin kan in bevak lo ka ti chuan ka kuta chelin a hum zuya nga tingi a damdeu taka ka zo chuan chiang deuh taka min en pa in marka sa chanpania meichia shelutu betam lo la ani mai atile muka kalu chu bungawin belawang bedon lo reng reng ti pa chuan aban chu ka kwa ngal chata ma se marka sanina anin ti thiam lo dan chu ka she chak viau tu I chawim ka samhui pa alo ti chuan kalu chu thingin aban chu ka fuan chewa kan in phur hote ani lo chuan kan in kom khat lu tuk chu reiviau lo ma se ka ngai ngal em ringuta kwa ngit sok sawin thil soituma a o athen khar lai chuan motor tlanri ka shat wangin ka thla le fata chuta rangzetamin en pa chuan makti mel deuh hian min en suya motor atlan liam nu chuan nui ververin aza thla ka lum ka ti sewa a hmuya pe ko pa chuan min za puya ni mu ti in a thut mun chu a son zeu le ngal a fa she thiam lo mai tak he mi chia le mi pa kan in an lo hi ti pa chuan abula chuan ka tol phei shet cheta min en zewin malama hoile da ya a fa han boi thak tak he mi chitan chuan a moi ve vak lo walum min mu khulo lu tukanga ka du bik lo walum ka ti chuan min lo en vatin ka bianga chuan a ron chuk le zewa anui ver wang chuan ati der ti she thiamin abana chuan bengin ka kwa zui le ngal chata ti zui luamin college chungchang le kan assignment chungchang te chu a soi zui luama keipu in kan film shoot na athil thlengvel chu soin anui ve huk zel ring tak chuan nui ngai lo ma se anui ri om to chuan beng hi a ver vat zel
amizia hi ka du chi takani ni tin mai hian azwal zel pukin ka hria lalkula kabula chuan anui tamin atong tambuka meiche dangbula a ka hrengai lova a thik thu po a che khep khep viau buk atong tam si lo angeng chuang bok si lo chong hun hria le meiche la ka inthiar fili mi ani na te zuk le hmam le rui thei thil tilwa a thei te hi ke chu min hne em mai ani tun ang khu vela phei chuan a zungai lo a fel lu tuk kam ti te hi bel chian an do lovin langlo ruama an lo na sa jek thina mi te hi an landa na han te deuh tok chi hi an ni to lo amo sa ang katong hi chu van nei ti pe alam thilani luteri man ang tluk hiala ka in ngai zana reidon wang chuan ke ni po chu ho zuin hostel kot kan thlen chuan in mang tha zuin atan liam ve ngala room lam ka pan lai chuan ka room eng chu mu in Christy alut ni mai tura ka ngaya kong khar ka hun chuan tuma la chu an chuang lo na nga bathroom a tui in her hori ka shat wang chuan rin sangi zo ka ni ti she thiam vatin a khuma po chuan a bek chu alo oma ka khuma thua ka phekhok ka phelai mek chuan bathroom atang chuan lo chuakin a run pai khut khuta a rui mel viawin ka hria a khuma chuan mu ngalin thil eng emu hi asoya a rui onin chuan shatero a har viau a inleta chumi nu a min lo enin aming deuh siara a so ati pa chuan min kokin a ir fiak uka chutianga aron rui ho chu kan hostel nei tu ten an hmu ka Lalawmpuii khopa a rak le deuh nok chin wang chuan beng cheng lo tur chuan ka lo khap ve le cheu thina reilawa chuan a chathla zui ve ngala apuan chu sin thatirin a vo em wang chuan a in hapan ve deuh bok nin ka puan thwa dang chula in ka sin bel tir ngala ka in bol fai nu a keipo chu khuma mu in phone chu ka khoile miala Christy chuan kan shooting nei na athil thleng te min zotin class an dan te min shil zui ve luama mon sang apu in amo sa nangai theilu tuk che ti lampang chu alo thon ve buka midang hawi ro chu the Milky Way lam hauni in kan culture club an ni le deuh tula kamil that nin hian kalak em pu in ka shelo school no pangin min du ve em ti ero ka she chiang viau karwal puya min ngai zong hi chu an meu lo kapanin chuan in bia in kan video shoot na chungchang bok chu ka shil ve a alo hlim ve em boka kong siam laman la boy pui wang chuan jing lama tho ma ngai nen rei in bezui lovin kan da ve ngala amo sanin chuan teksa in bezuin kan assignment te chu min lo ti sak thu le class kal tura min shwai tur thu te chu soin ka chang let ve zela som pahni nulama hi chuan aming vak ngai lo ti sha in keima sok chuan kamang tha ma sa a eng soi bik lo chuan min mang tha ve in a offline zuya ala sin chu enin kalo nui deuh ver thin awa hanrin ve thokhat tak rin kan te na in anglo hlum veu ma se ke chuan hei chau po hian an rin ve ani ti atilangin ka hria class chu kal le in amo sa chuan min shwai ni tina kan na lama in an vak lo wang chuan min shwai thin po chu ka du lo veu na nga alo nyal ve le tla thin nen chuan arun kal lui zel thau bok si Christy te pahni po latwang zelin an in shwai ni tin ve thawa thiandu na u naw ngai zon an ti chu ka she chuak le suk zel class kan thu thaulai chuan tui chu bui thlei ti ka shilawa bu jinga mi kha in ve mu ka ti zoka in ta chhale lu tuka ti pa chuan a phone kan video shoot na tui deuh chu min ron mu ngala amo sa chuan lo tuk le chewin midang ho chuan min fiam zui luama ka thin chha thi are to emuni an thu soi engama chuan ka thina terim to ngai lo mon sangan min fiam chang te hian a lo thei lo ani lo chuan kutpo ka thlak zen to lo bu lunch break a chuan amo sanin chuan class a omin midang ho zong chuan canteen lama min cho san ve thunga a phone a chuan an jin na athalak te chu enin a soi fe ngal zunga athalak a me son zung lai chuan number long hian lo message in ka du che ka ti kha ti hi alo in ziak kwa wa rang deuh chuan ka phone ni lo ma se a message chu ka en zuya do ka na aban kham chung chuan min lo en venga alo in la cute le man sham a profile name ka check chuan Marilyn the Fox ti hi alo in ziaka kan culture club ami kha ani karing thiam ngal maya number ka pek ni lala khan alo bia chu ni in adu chin thu chu soin alo la bem zui amo sa chuan chadewa changin bialnu ka nei alum ti hlir chuan alo changa kanui suk lai chuan tuma ka phalna lalawin ka number pe to su alo ti le supa
ka lom em wang chuan ka lu chu ka lo bu ngau ngawa ka nui ver ver buk tum lo deuh chuan a message te chu ka check thuak thuaka meichhia chuan an be ve na sa ti la chu a message a delete lo buk nen a lang kwau le ngala chhana rami ro chu a nei chuang lo na ke ve ka phone po check ve se a in tak tak ma in a in zo tua ka ni mai om sia in lak hlei tak chu kan vani si em ma se min be bik li a chung bera min han pin nge mai te chuan kalunga ti oi em mai ani ka bianga chuan khoin i biang ki khampalang ti pa chuan a kut khing ni chuan ka biang chu atwai zuia na min ti lai do na lum li ma ni bial pa ma ni se a in lak zei ve to hi chuan kala lai zuk zuk ring mai ani hi tlai ba na chuan hotlang mai lovin sakate ina chuan kan peng ko ya unai po local ve in a chung te an jin wangin ina chuan an ompui pakhat chawa lo oma an house tlang hlom buka an in po chu a theu neu lo veu hlom han tlang nel ve po chu ke ni ang tan chuan a har deuh tal mai assignment min pek te chu ti havin khu thim thleng chuan kan om hawa zuala phone chu lo ri in kan en deuh thupa ule ti a phone a da zo rwal chuan ama in lo ho to ro min ti a ti pa chuan a in khung zuya kan ho ve ting ram hluna chuan lo ti in an in zui chuak ve le mai buka ka thluak hi adik thin lo ka zia zo to wang chuan phone chu enin status chu ka check le a choya le zuala te chuan status in ang nein Christmas la ya an len hauna ni ngei turani kon cheina a an thalak ho hi an lo manga an chian ho thalak ni in mi som chuang vel hi an langa birthday wish na ani mel rang deuh chuan zuala status zok chu zumin ka en chianga choya chu chiang taka mu in zuala nen po chuan an in din hnai viau ka mu nu ang ka ti thin renga she chuak chukin choya khan kan in ngai zon lai khan a status a khan a mang thina ni ti chu ka mit thla chuak war wara chu ti ni si chuan zuala hian tinge min shat lo li ma ni chan ti bel nu em han shat lo nge ni anga an in chan tha em lo zok ing tin nge ni thei karil ru a chuan zo na tam tak lo om chup chilin zualan min shelo chu amak ka ti ber a hun lai khan kan kholama a om ve ani chu kanga choya status a kha chuan kan veng tlang an len na te po amang thina ni khamu chutia ka in ngai to lai chuan ka bana chuan amo san lo hmukin ka le hui wata amit ko san pa chuan zo na anei ti ka shi thiam ngala ka lo nui suk pa chuan ka phone chu lo bi in inga mu thei lo ti ero ka shia ka phone chu do kana da in ka zia lai chu Christina copy wang chuan en puin kan soi dun suya ati pa chuan ka ma zona milkshake hon sa chu lo kengin amo sa chu ka en wata rang deuh chuan la in ka in zui ngala Christine min in khalle chu hlau thei to tak ka ni chu ei huna nei to wang chuan ke ni po in siam sok sokin kan ho zui ve a zan lama ka pa chu bia in ka lo ta sa an na thona a chuan a ria chwa ngai zong in a kal ve ta sela tun chumpo lunglei khokar kong siamin a ho pe ngal mai lo wang chuan a riak ve le zeu thina ni ome amo sanin chuan teksa in be chun zomin ka thei ang tok chuan fiam thu tho in ka be ve a ataka omila chu anui mel ka mu anga ka nuam deuh sot tur ka zep lo fiam thu ka tho tur hi ka google chin ka phone ka me kwa lai chuan naktu khi Valentine's Day ti sha in enge ka pe kang le ti chuan ka phone a chuan thil ka zong kwal shipa mi pa pek chi mai la chu a han wang em khopa ka mu chun la ka sum nei chuan na mil lo zel buk si chuta ngai tua chuak thutin basketball lam rung kai chu ka en chata ka du le ka sumina mil tok la chu ka en tel ve sel lo thei si lo nen ka zong ta shipa reife ka zun ngel nu a silver chili alukita basketball lem om chu ka thlang ta chata adu angim chu shelo ma ila ka ti thei to ka ngain ka cha taringota aizol lama kol sa ani wangin chhun lama an deliver ngal thei don buk nen chuan ka luma atlaviau buk mu theilo ta sa ti in drama enin kaming chhun zoma number shot ngai lo atang chuan message tungin sana chu ka envata jing lamdar thumbor vel hi ni in tun ang huna han in biak deuh tuk chu tu tak nyang muti chuan adp le profile name te chu ka check ngala adp chu omlo ma se a profile name a ero mingpa ngai da lovin with lover ti hi alo in siaka a in da du dan wang chuan a kholo reu ngutang a ti chuan ka ngai to le shama mutu em ti te hi lo thonin chan ena chuan ka en cha lo na nga ai ti chuan ka va thon ve thawa reipo arya lo
ivamu tlai ve a engi ti a lo thon le chuan chan lo chu thlangin ka drama en ngai chu ka en le a chuta thalak pakhat hi lo thunin sin kher lo chuan mu thei lo wang chuan ka en ve chak tho nen a message chu ka han sin pa ngala za mo rong ka hi lo thunin ka ten lu tuk chuan ka block ngal maka chutianga ka number nei te chu ka hlau le hnu feu buk kan khwa in group an siama te VC group le kan class how group le Milky Way kha ka umna chu ani mai sia culture club anin a number ka zon po chuan ka hmu mai lo wang chuan he karan ni ring chuan a message chupin ka delete tam maka zing lamdar li vela chuan ka mut chu chuak ve tan tu in muttuma ka insiam ti a chuan ka phone chu alo ri le a tungi munyang le ti a ka en chuan nichina number long min lo be tu tho kha ani rangzet chuan ka off ngala ka phone chop chuan switch off in ka mut san ta da ya class kan lak lai chuan ka phone chu lo vibrate in class lak lai ani book si nen chuan ka en luk ngam lova lunch break ni bookin amo sa chuan ei tura le sa wang chuan class a kan pani book chuan kan thuli a thil ei lai a kan ti lai chuan ka phone book chu lo ngor le in ka en chuan number ngai book kha lo ni le a amo sa chu en vatin inti tukin zinga tangkhan hemi number hian min lo call charchara chu po ani mai lo ti chuan a message ka dun te chu ka shil ngala rang deuh chuan ka phone chu la in call chu a chang ngala tungei ni ati pa chuan a opo a thum thale khup mai phone a chuan enge ron soi shelo ma ila amo sa chu alangoi renga phone call chu da in number chu a block zuin ka shia tungi a ka ti lai chuan ka phone chu min pe a ka shelo number dangin an lo bek le che pu in chang to su kha tiang mol deuh kha an om le nuk zel thu tak mel deuh chuan na ti le a abek chu hong rokin bom te ro te hi alo phur chhuaka zo na mit meng dewa ka en pa chuan bom chu hongin bracelet ko pul hi alo oma pakhat jok chu la chhuakin ka bana chuan a ron thol sok soka a pakhat jok chu aman in bun tirin ka kut chu la in a hum reu rewa amoi em mai le ngala a to veu po ka ring avan nal em ka ti lai chuan lo nui sukin he Black Panther ani hi kha Pink Panther ati pa chuan bracelet a milem om chu a kok chewa nal ka tilu tuk chuan ka en sui vong mai a kutang seilu tuk bik le aban le kutvela thi senzam om chuan atinal le zwal sawin ka shia chuta chocolate lian se chu abe ka chang ron phurin a hno tut nge engtin nge ka shelo a lian em mai le ngala ui ka ti fan lai chuan lo khisukin ka chip le maka e tur nge e lo tur na ka da thali dayang vuina po thom hnudum lampang chu have ve in kan in me chu ka lo ti ve em mai le ngala he pa hi chu ka tong lawang ti mul hi ania ka hlo leng zung khum te a ka ti mai thla alak pa chuan ka phone a chuan ko lo lutin ka order lo thleng cha chu ni in kan college location ka man wang chuan college po na omin amo sa chu lo ngak luk ka ti pa chuan ka tlan chuak ngala gate pon ka fa chwa chuan in pingal sokin delivery boy la chuan min han en du em mai le ngal lum thu shil suin college chung lampan chuan ka tlan le tok room ka thlen chuan midang ho po lo om ve nual to in amo sa chuan iPad wa pa hian do kan lo bo ngula hey ti a adara ka khoi chuan min lo en vatin abenga mi chu a phel ngala kan thut nu chuan bom tom na kha ka hon to wangin chi chu a om na case tik tak nen chuan ka pe a hey inge ti pa hona tum chuan ngai lo inai endunia happy valentine's day zoi sap chuan abeng bula ka shil ngala alo khisuk ka mo chuan ka zak lekin ka shia na a me chia zokin ka soi chu anisia afa a thak tak ama la chuan soi tum bik der book si lo a zei thosia nge a zei lo wangzo na ka zakani mai Christy te chu anlen chwa don wangin chunhu class an kal lo ve thunga sakate pani nin anleng ho don ni om tak ani amo sa ero chuan alo hnial wangin kan kal ve lo thunga keipu in class thula len ai chuan ka du zok shim boka class bana chuan min thale in choi chuak turin min som le a hnial shan em lo ma ila ka ti hekria wa ka shat wang chuan chuan lam eng emosiamin ka nar fi tha chaka ngai lo lama min ngai lo sham ka be se o a chalum ani lu toro ati pa chuan ka nui sanga ka lu chu min enzuin gate ka lu nu chuan atlan zui ve ngala
ka ban chu en le in a bracelet min pek mul chu anal hlua kar top lama chuan kani in ria ka min som wang chuan ka riak thlave a naupang bula ka han meu chu thangtharan ni boka kan in tia deuh ti a kani pasal pawalte a chuan min chainan takmang zuin min fiam zui borbor zela pafel le phuk ve tak fiam thungai na takmi ni in an chen khoveng ti angai sak thiam em a an chen te po chuang kai fawin in leng an ne reng mai zel pathian ni a chuan an biak in a in khomin chonhulame ro chu an chen te nen paka kan leng ve thunga Lalawmpuii kom tur lo ma se kani fatinen chuan kan in kom deuh chuta ma se kan in kom dani ro chu phone mangin ani ber mai phone chu an bi deuh renga min biak ve chang po chuan Roblox ti ang rengvel min soipui luama inge ani phei chu Chhehlawn ma ila kalo o e liam puat mai zela min Lalawmpuii kom nge an Lalawmpuii komin min kom zok po ka she thiam lo kan no pan ve lai te chuan phone po hum phalo ti taka thian kan koi du a leya te talin thian te ti ang ti in bal po poisa lo khan kan hlim ve em kha ania tun lai no pangnen te khin chuan khuvel lo changkan to zia alang war thei mai alum le kan ho ko nga chuan pawalte an min thla don wangin kan hostel lam kan pan hmasa a amo san ne na chang chuan message tungin nuam ka ti le ti lo min lo zota nuam ka ti thu le kan le na chungchang te chu shilin ka thalak chen khat chu ka thon ve a inve in tia hlum ve ti a kanau te ho ne na kan thalak chu aron changa awa han swal mai tak ibial nu hi school no pangmai kalani hi ila shena nge wangdeu taka ka wathon chu alo chang ngalin chu gel kalo tang thei reng ani mu ti le emoji chaplem hi alo manga keima chuan kanui le tet thin kan in ngai zon nu a ka sha thei ta pathian ni apyang hian a u ne na an omna chin ina khana omje a midanga kum ngai lovin ama te chuan ina chuan a omje thin a u chu angai poimu in angai ve vong thin ti chu haile zep rual ani lo ka in khom bana min lo shwai thinin ka ompui ve thina vuini ro ka man ngang si lo wang chuan ama ina kalani mel hostel kan thlen nu chuan kani te nen in mang tha in kan in vai liam zuya ka in hera ka lu ton cha ti a chuan rin sangi ka sir dewa ding chu mu in min lo en kara anui suk nu a chuan alut ve ngal chata min run nui chan chu Chhehlawn ma ila arun ho ve to don ani karing maya ngai thatlo na em nei lo chuan room lam chu ka pan ve ngal mai buk room ka lu chuan abung ro ho chu a chen in pekin a chena in phur deuh nuaya ati lo dan deuh chuan a om nok ve phian le ngal ka khuma chu a ka in thlak lai chuan a do kana athil da chuan ka mitala rang khop mai kal hnai mewa ka va in chuan amo sa bracelet min pek ang cha chu lo omin ka ta nin chuan danglam na pakhat ma om lo baju ma ala om shi wang chuan alo chwa palta ken ti in khuma chuan ka tol phei le ngal fata tinge nei veli a pe vi mi le karil ru chuan ka in zot seka do kan buk chu va mel le in karil ru chu anuam lo veu tu online vela ka zon kwal veu nu po chuan ka mu chuang bok si lo zan khwa deuh tho chuan kan bracelet ang chu zongin a ang tula ka mu mai bok si lo nen ngai to ati tam vewa asiam chop tira ni ti chu ka she thiam ngal mai buk zana chuan ka min chen thleng chu rin sangi chu meng ve zelin ka vamit me zeu lai chuan min lo enina khisuka do kana aban bun da khala in ka mu lai chuan a chuk zewa akuta chuan a ro ngal thuai buk asiam chop tira ni si chuan nga tinge rin sangi apek ve kherle in ngai zong te tan chuan pahni bak siam om lo tak karil ru chuan amo sa chungai to in anna leklek tu ka thik ti la chu ka hai hau lo in ngai zon na kara chan cha po an tel ve zel ngai chu sha thiam ka tumpo chuan a har ka ti fiau tu kan in kara mitangan om ve ngai chu ka she thiam thei lo ani ber amo san min biak na po chu chang zui lovin ka phone chu ka da ta tu pa zandanga aming re vak ngai lo chung po a zan in aming re bik reu te chuan ka mak ti ati zwalin rin sangi phone khoi reng te nen chuan ka me bel ti a ka chu anuam lo hle ringut Bible chiara rilru ka pek ton po chuan ka rilru a engdang lu thei lo chuan amo sa te buk chu ka ngai to zela rilru pe lo de wa chiar ka du lo wang chuan chiar lo zok chu thangin mut chu ka hantum oya mutla chu a har ve phian le ngal ka in leta ka bulamu la chu anui le kur thin ka chu anuam lo tak zet tu
amo sami se shiro chan chu ka chak lo viau jing lama po chuan ka muta chwa lok lo wang chuan thavin ka in phi fai nga la khwa awar chan tir wang chuan borwa ka vot buk nin khuma chuan ka chuang kai vata thlasik tak tak hi chu November le December tha a zia viavin January le February a hian thlasik khowot tak tak hi chu kan hmang chan chau ni in ka hria kabulamu chu a in khu suara ka ngai to na a bok chuan an pahni in kung kai na chu lo lang le in rilru la peng thei thil ngai to chu har takani kale khapon chu la in enge muka chiak ve nuala hetia ka zia chwa hian ka thol deuh sutin ka in she thin milung leng mi le biril mi ni lo ma ila thu zia chua mani ngai to na zia chwa hi anuam ka ti ber class chu Christine en kalin amo sale dingan an man lo thu an soi ve ve wang chuan basin kan kal ve thunga zuala le ramhluna chu lo thleng ma hle in do kan bo chuan an lo mungwa ya jingjinga in wacha thlama ve Christina ti po chuan an ku chu toite hian an lo kan pe troka mon sanga chu lo thleng zui ve ngalin zuala te chu a han biak ve tak ngel po chuan an pahni chuan an lamu lui zela chana hnekin an mut dan chu siam tha in an mu chhun zom ngala tingi a ti a mon sang an min lo zo po chuan ka dar ka lo kan a ka shat pui bik si lo chu good morning guys dinga chuan lo tilutin ani po chu amita chuan muta khamwak bik lo ti chu achiang reng mai ui tingi mi chu Christine lo zo chuan ka thutna chu kianin ka thutna a chuan ka thut tir ngala Christy bula atol pheishat shet pa chuan mi fil ho kan tlaiwar lum li mi thi kan neya ati pa chuan amit chu anoi ngal sok soka mi thi ina tlaiwarin an ina kuin class kal tur chuan an ron tlang ngala ni mel kavan khungai tak ti pa dinga chu ko in adara chuan a beitira pakhatala chuan in siam remin a om ngeng chuan amu ve ngal maya Christy chuan min lo enin anui tut le ngal amo sa telve im ka ti chuan alu athing maya akal ve lowi muni alo la thleng nangi taka dinga na ti chuan thleng lo kalo ti ngal fata a phone chu phorin a ina rin sangi shwaya tum tak a ron ti chuan rangdewin Christine en chuan kan in ena mon sanga po chuan ka dara lo khewin zo na mit meng hian min en ve ngala rin sangi a shwai don a kalo ti ngal vat buk alu chu bu ngawin a phone aniang ka shebik lo min shil ringut ati pa chuan a ham zuya amai mi ching zui buk in hawami mon sangan ka pengbula alo ti chuan rangdewin kalu chu kalo thinga midang hau po chu local zelin saka chu kan class dang haural chuan alo lut ve a ani po atlai var bik lo aniang aron har thabik emai asam chu siam rim pa in mon sanga bula chuan in thol ve ngala an in biak zui hnu chuan ka phone chu enin ka toy zui reu rewa amo sa chuan a shwai don ti po min shil me alo tingi min shil lo le ti in Christmas tun an jin dan vel chu she chuak le in karil ru chu ana thar le a eng zonga thlir han tum la chuan ka theingut bok si lo message tu dongin Christine ne na tangin ani ngi umzia tingi rin sangi a shwai dona ti hi alo thona kan in mil zeu pa chuan ka dar chu kanin ka shat bik lo thu chu ka shila chuti rwal cha chuan me chenui har har thom sha chuan pon lam chu kan en vata rin sangi ngei po ani amo sabana chuan ko in arun nui phei char chara hi nu vak vak hi chu o ramhluna chuan phak zeta lo ti in a bek chu a kham thale nok noka anui ri chu a hre chiang veu to ang kung kharbulan lo thlen chuan ni phut o ti pa in min ron mel sawa adara ben thek thek pa chuan akal zui le maya ma se mu chian takeru ka nei a jacket noya chuan bracelet kha abun chiang hle asana bun chin po abun lo mai ba ka vu in hian jacket in ang chu an hange ye awamak ngai veli inge ka hmu khanita inge an omjia ni bok hi amo sa chuan min lo nui sukin aron kal phei ve ngala aron thutnu chuan sakanin mithi chungchang kha soin an ti ti zuya aban reka bracelet chu enin ngai to na kalo seng le feu tu imu thanange ti pa ka chala khoya tum chuan ka thut mun ka son zewa makti dewa min en pa chuan kan in en chiang hle amita chuan poi soi lawani le ni lo po ka thler thiam to lo aru khian anin ngai zong reng zo kem ni ang ti la ka shelo tui ti na lam chu hoin mon sanga chu ka en vata
kan khwa a pubuanga damlo chungchang chumin shilin amu saka biak lo narim chang ala in ka ti pui nga la thil dangte chu soibel zelin darik thleng chuan kan in bia a darik nu a pu kan ti chara lo la lu mai lo wang chuan ka phone chu phorin thalak thin khat chu mu in mon sang a bok chu ka bechun zom zata amo sa chuan kan ti chungai tha in min en ti pu ka mit sir chuan ka mukhia wa ka kutle lam chu lo wanin amal chunga chuan a da hle hle a ma se biak tum na chu ka nei hau lo kan ti charpo lo lutin class lak chung chuan amo sa silo thei ang ber tur chuan thu in dinga lam chu ka hnai via wa she oma ting impo ka don changlo ka dan chu ka thinrimin ka thi ka ni ti ka she chiang viao karil rute ta chuak le ni mai hian ka shia period ni azona kan lak wang chuan amo sapo chuan min la be mai lova ka kut khoya tumpo chuan thil dang ti in lekha ate chuan thil engenge muka siak dai zela ati lui ngai lem chuang lo period ni kan labak ma chuan chol kan nei zoi wangin bathroom lama kalsan chu katum ta zoka Christy ero dinga nala khan reng wang chuan somzui lovin chwa katuma tulti tia amo sa lo thu chu shilin a insiam rem zui ve mai buk ka chwa nu chuan ka hnunga min zui ti po chu sherengin bathroom kan hnai vak lo nin chuan rangte wakalin kalut ngal zata kung khar chu rangte wakharin darik ma chu ka in khung tatlata amo san min biak chu ka hlawa ni ber bathroom chu arim chha in ka hnar chu ka hup deuh ringa thok chu har tal takani minute sompanga chuang chu ka in kal khum nge yang dar chu lori in mi thoma re deuh nu a chuan ka chuak ru zal zala kung khar ka pel cha ti a ipuma nuam nangi amo sa chuan lo ti thutin ka phuzok chu banga chuan ka bei thlopa ka khabe aza choi le tu awa han mol tak mishing fanu hi a phut theina zonga a phu ani ringota lum le min ron chel vatin inom samwak nangi alo ti le chuan in siam tha sok sokin kalu chu ka thing maya min vun na po chu phi tha in classroom lam ka pan ta da ya rangze chuan ka kuta ka in ngatingi alo ti le po chuan ka chang zui lo ka zo kher ngai lovin ka dan chu she thiam ve mai se ka ti min zot po ni se ka soi kher lawang classroom kan lu thleng po chuan min ka in ka thutna a po chuan min kai zela pa fa in shwa in wa angwi nui ver chunga tinga na lo ti chuan ka mil fata hei pui reuh po hi mi zinga lutuk mai akul thut lo le a har le em zel sia ka thil mu engkim chuan ka thina tirim zual ni mai hian ka shetu Christy ero chuan min bia kala in thlashunga ni nge yang amit meng chuan thil soi chu anei ve thin nge maya ma se kan fal ma lo chu eng ka shil thei bok si lo mon sang tlaila mai manim ti pa chuan kan hnunga mi chu ka le hoya mani tingi alo ti chuan sota khan min kal puiluk ti a ka tingal fata sha thiam lo mel zeta min en pa chuan ka mit me chuan amo sa chu ka mel seu sewa a she thiam ani che kang e o kan kal dunya a soina po arei to lum alo ti fara adu huna hi chuan mi hi a chan thiam ka ti a lovang ti mol hi ania ka hlau khoya amo sa na lo ti po chuan ngai sak zui em lo chuan ka phone chu ka en san ta da ya lunch break a po chuan class a thil ei pui ta lo chuan Christy te chu ka zui ta da ya classroom pon ka chwa san cha ti a rin sangi po lo langin khungi amo sa ti chuan ramhluna chu azot ngala adu du na a ti pa chuan chanala chuan a kal san dai le ngal a engtia ngei ve viau zel chu ni mu ruma saka chuan lo ti in kan room lam chu apan ngala melpo mi mel du hau lo le ngal ha ve takhian in chan em pani te chu in kom se ti nia ingen zia an kur ha khai lo mu Christy chuan lo ti fatin kalu kalo bu ngawa chuta le hoi vutin classroom lama chuan awatlan lut ngala anunga chuan zuin ruma chuan lut ve kher lovin kung kharbula chuan kading ta renga du ber zok chu than mai ti pa chuan abek chu azen rewa kan chian te pani chu le hoi vutin keiro kung khar sira tang chuan bi ru in kalo en ve renga mos hetiang hi e to ngai lowi mukatia rin sangin alo ti chuan amo sa chu ading hluaya ka ati lai chuan lo put chatin mi pahni cha hle lai lo ti boi lo tura sin le o puingot mai phone mang pa ang deuh chuan Christy chuan ti in rin sangi chu amel sewa min hnung chon wang chuan rin sangi mel da ni ro ka hmu mai lo
Christy chu lo chuakin min ron kwa chuta kalda yang mi boruak kan ti chiangi ring ve deuh taka ati chuan an hriat tura soi ngei ani ti ka hre thiam ngala karil ru chu na veu ma se Christy le muan sanga katan an om chu kalum ril ru in karil ru chuan lum thu ka hril mulmula